kan lo ti thui to ne na lo top eng chu lai nge lo top ko se lo wa ai zol lama chho tu trucking balu an pur lang kai balu ani tam ye ko mai ki PH pump house quarter ani chuan hei hi kuming thanga di la ni hei di la hian sangha te po hi ada nen thei khop mai hei lai hian sangha hi da treu zel mai di hi nei thariam mai mana lấy lại nó khô thế anh hẳn có về dốc lại khăn cái đây đi hi cái hẳn lại sặc về à trắc cốc mày hi anh chiang ila deal tra tắc cái này tin áp bia so ONGC kan ti te IGGL kan ti ho in gas pipe tu na khi mi mual khang bottling plant ang han da na tur supply na tur hi da tek mai he kong dung han phum chho mi me agar ta la atangin an zom do nen ti me ya man ro po an nei than da ni ma chi dang dang atama chuti ron lin na hi chak vak lo nge chak nge po kan shelo wa hei khol te hi an ding thup me ya tu nai chu ko ni se ki lai ki tham zopa tham kan tiang kha kan lo mu le ta chuan so tham po mun ni la ya oma lai ram hi pu wa ngen chin don robar chin don ka shela wani anei tu te kan ni che lo bok nen hemi dil nei tu taram fek hi ni zau khop nei nei zawa chuan he ta he kan chho lenga Aizawl Road chu thleng le ta trepa hei Aizawl Road ani china soitak ang khan so ta so oi saru au gitare bong a thla ni so vai pai ti zonin vai ho so bu fai kan nei lo ve an tia an pe don ani khi lam khi puro wa ku wa huan nei in ka ria la ra lo de kum thum ve la ni to la par chi lo de wa akong nai zol hi chu lian de puna par to putuang hi chu amol po azawa tel nem ve to zol nu ma chuan ku va tel nem ber aneria mi khuate angin zol nu chu ku va hi kan ching hara kan ching tlaya mi khuate ang lo takin ti mai te ang kan thar tam kan la om lo ani ki chu nuai som panga ti te nuai som pakua ti te po athar ve to ni akum masalama te chu mi puina kan hriat dan ani bora ta la maya ma hi tai marum ru ta ni pa fel te mai ni fa pa ko sanu pain upadu sakan en kolani huan hi tuna hian a chom chhota en kol zui chhota ni po hi mi fel deuh mai ni mi tai ma deuh mai ma ro chu hayar jete tu te ni wang hian ama tak hian chute tuk chuan in a veng man lova tuna hian vai pa hi fai bek tan pu phei tir luk ani